Tuna ka awmna hmun hi Mizoram State Museum a ni a, vawiin chu hei ka rawn vlog dawn a ni. Thenkhat chuan a va ho mang e aw te pawh in lo ti mai thei. Mahse thenkhat tan erawh chuan thil hlu tak tak kan pi leh pu te hun laia an thil hlu tak tak pho chhuahna hmun a ni a, tin museum hi a rap a la rap miah lo leh a kal pawh la kal chhin miah lo tan Enge chen fak awm taka in lo en theihna turin leh hmuhnawm ti taka in lo thlir theihna tura rawn vlog ka ni a, tin thang thar leh zel zawk te ti ve khang lang ila keini aia thang thar leh chhawng ten hlawkpui taka in lo hman theih nan ka rawn vlog tel bawk a, a bik takin zirlai te tan chuan Zokhaw lama mite tan State Museum hi enge a chhungah hian an lo dah tih te. Kal pha lo tan leh kal hman lo tan i lo hmuh ve theihna turin ka rawn vlog a ni. Tuna hei a hmasa ber atan hei hi Captain Lalhleia hnam sipai kha a nia hei, hei hi a hmel a nia Captain Lalhleia mi huaisen kha, mi fing lutuk leh mi huaisen hnam pasal tha chuan hei hi Hemi hi hei hei inspector reng ni duam tak a ni a, RC pathum a pelah hian a MPS rengah chuan eng nge reng chu ka hre chuang lo a, hei hi ih vai sipai officer pathum a ruala kah an kah a kah hlum an thiante nen kah hlum khami a ih lem an channa lem an channa han ti la kha an englo na form kha nih ka ring deuh a hei hi a hnam sipai form a ni hetei a lang chiang vak lo hei hei hi nia. Hei hi a lang chiang lo khawp mai phe chuan hei hi a ip te a raksak hei hei a raksak a nia chuan heta mi hi a tui thawl hei a tui thawl a nih hi. Hei MNA Mizo National Army form kha a ni a, mawi khawp mai a hun lai chuan hei ai hian a hring tak dawn a, mawi tak a ni hei hei hi a nih hi. Chuan he lamah hian hei hi Pu Liandala a nia hei hi Pu Liandala kawr chung. Amah hi palian a palian a ni ang he palian aw ve thawkhat ang a kawr chung a lian reuh em mai hei a kawr chung a nia chuan hetah hian hei a chempui a chempui hman thin a nia kal deuh zung zung ang aw tih en tur a tam ropui sia hei hi en ve thung ang hei hi a hla atang hian en phawt ila. Buite hmaah sawn va ding ve la ka lo lang che. Nia, chuan khitah chung ber khi hei hi, khi khi tual tah kawr, khi khi tual tah kawr a nia khi. Hmanlai kan pi leh pu te hak thin kha ni duhawm tak a ni. Chuan heta mi hi kekawr hei, hei hi kekawr, hei kekawr a nia. Chuan hei hi tual tah kawr tho hei tual tah kawr tho a ni e a ni e chuan he lamah hian aw hei kan pi leh pu te hun laia an lo an sil leh fen a lo inthuamna kha a nia ih chapchar kut pawh chapchar kut parade ah pawh an rawn hak thin kha a chung zawk hi hei he atang hian a hlai atang tih leh phawt a khi hnawk hal hei hi. Min en khalh tlat a eng lovin khi a background lampang khi a rawn eng lutuk a pawn lampang eng in a rawn reflect a khi khi nia hnawk hal a nia hei kan ti lang chiang deuh nga hei hnawk hal a rei hmel tawh khawp mai hei hi kan pi leh pu te hun lai ami kha chu a nih ka ring tawh lo hei chu siam chawp leh tawh tun tun hnua siam chawp leh tawh a nih te kan ring deuh mai mai a keima rin dan mai mai nih chu. Chuan hei hi siap suap a hnuai mi hi hei siap suap aw a hnuai mi hei siap suap hei hei hi siap suap hei. Hetia han en mai pawh hian kan pi leh pu te hun laia min ti min chen min cheng tir thei hial dawn lawm le lung a ti leng chuan he lam hi kan en leng a a chung ber khi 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 thi hna a nia khi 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 thi hna hei hi mi nei nung te mi nei nung te awrh chi kha a ni awm kha aw mi nei nung te ho khan. Mi nei nung hmeichhia ho nu nu ho khan nula te pawh khan a niin ka hria an awrh thin in ka hria khi khi chuan ih pa hei hei hi a number two hi hei hi kawr lai sen a nia kawr lai sen hei hei a sir zawk ami kawr lai sen a nia Chuan a piah zawk ami hi kawr chei hei hi khi number three khi hei kawr chei a nia hei kawr chei aw chuan a hnuai leh ah dawlrem kawr hei dawlrem dawlrem kawr nge dawlrem kawr a nia hei hi hei tin la hnai deuh zel a hei dawlrem kawr hetiang te pawh hi ti hian a hlui tawh mai mai a a hun lai chuan a mawi kan pi leh pu te hun lai han ti ila aw khatiang lai an chei lai khan a van a rual an hak phei chuan a van mawi dawn tak em tuna chapchar kuta cheraw khan tena an hak thin hei hetiang ami kha an hak thin te pawh kha a mawi tham a nia. Ka pi leh pu te hun lai pawh khan an van mawipui dawn tak em. Umm chuan a dangah kal leng aw. Awle hei hmar am a nih hi hei. Eng erawh zoom lo ang ka ka rawn la hnai dawn tho hei hmar am hei hmar am hei hmar am a nih hi. A va mawi tak em hei hmar am hei hmar am hei hi umm chuan helamah hian en ve thung ila hei hi enge sai pi khup sai pi khup nge sai pi khup puan erawh tiang chu kan hre vak lo hetah palina hi en ang hei hi kan mizo nuna thil pawimawh lutuk hei thangchhuah puan hei hi hei thangchhuah puan hei thangchhuah puan keimah lah hei hei pawih te lang thei aw khi tak hi hei thangchhuah puan nih hi aw hei. Hei thangchhuah puan in thangchhuah puan tih hian in lama thangchhuah nge ram lama thangchhuah puan a kawk khawi nge kawk zawk pawh ka hre chuang lo thangchhuah puan ni tawp tih hian heng ho hi hei hi hei a var hi pawi mipa puan hei hi pawi mipa puan a nih hi. Hetah paruk nei hei paite paite se chhun puan a ni ve thung hei hei hi hei hi paite se chhun puan hei hei hi pawimawh lutuk tawp ta a ni hei hi tunlai kan blanket sin ai pawha tha zawk leh tlo tur zawk a lum ang chu hei hi kan en kan ti hnai ange kan pi leh pu te hun lai an pawn pui kha a ni hi hei eee a lum mai mai ang chu aw thlasik lai pawn in lu khup ta ila thlasik khaw vawt tik tek ah vur amah te pawh awm ta ila lum ham ham thei ang ka ring thlasik ah pawh in lu khup ila kan thlan thei ang hei. Tunlai tunlaia tih dan takin Ultra Pro Max tawp a nih hi hei hi pawnpui hi hei hei pawnpui kan Mizo leh kan Mizo pi leh pu te hun lai an pawnpui nung a ti leng thin khawp mai tiang hun lai te ah te hian an cheng ve ta ang ila hei pawnpui te hei chu tlem in a pan deuh anga thlasik ah chuan a lum tho ngem aw lum tho mai thei a ni hei pawh hi hei hei pawnpui te hei hi. Hei pawnpui te ania hei hi aw pawnpui te chuan hei puan kawp a piah chiah mi hi hei number three puan kawp hei hi hei puan kawp puan kawp. An hman dan pawh ka hre chuang lo pawnpui chu an sin a hei ti pawn kawp te hi a hria chuan duh comment lamah khan mi rawn chhang dawn hi enge pawn kawp hi hman pawh ka hre em em chuang lo. Hei hi sah rep a nia engtin ange hei ka hre miah lo hei pawh hi sah rep hei kan mizo pipu te hun laia an hman ve tho chu nia sah rep tih a ni hei hi. Sah rep hei hei aw sah rep umm hei ve thung hi hei ve thung hi aw hei hi kan pi leh pu te hun laia thang chhuah diar kha a ni hei hei hi thang chhuah diar. A hmun a kal chilh hian a mutah chen a awl. Han mitthla vel la a ropui dawn em mai hun lai khan. He lovah hian phei lei la. Hei pawh thang chhuah diar tho a va inang lo ve saw lam nen. Hei hei hi thang chhuah diar hei. Hei pawh hi thang chhuah diar tho a nih hi. Hei thang chhuah diar nia hei he lam ami pawh thang chhuah diar tho hei hi hei hei hi thang chhuah diar tho hei sen a a hei a plus in a in print thla a he lamah hian hei hi hei hei a ni ve thung a thang chhuah diar aw hei hi a nia chu hei mipa lu sun puan hei hi hei. Hei hi mipa lu sun puan a han hrilh viah vak ngaihna pawh ka hre lo. A hre te kha chuan in hria ngak duh comment lamah khan min rawn sawi fiah sak ula pawi miah lo vang. Chuanin hei hmeichhe lu sun puan ve thung hei hi hmeichhe lu sun puan ve thung hei hi. Ti bak hian lak hnaih theih loh hei glass in an hung a aw kan zoom deuh hlek ang hei hmeichhe lu chhun puan a nia hei hi ih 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 mipa lu chhun puan ve thung hei hi Hei thang chhuah thal pui hei hi hei pui mep mep khawp mai a var a hei khi rang ruah rang thla ruai hi a sen te nen a tlang lampang a sen deuh khi khi hei thang chhuah thal pui thang chhuah thal pui a nih hi hei hi pui mep mep khawp mai tinge an bat nge niang thang chhuah thal pui an ti ringawt a hei hi. In lama thang chhuah nge ram lama thang chhuah ka hre miah lo. A inang ve ve aniang a dress hi ka ring. Chuan he lamah hian kal leh ila khawnge panga na hei hi puan tial hei chu puan tial a nih hi hei puan tial. A va mawi em hei hei puan tial hei puan tial puan tial ni hei pawn dum hei chu kan hre fur mai thei tam tak chuan pawn dum. Nih hi. Helamah ve thung hian aw hei hi ka duh aiin a lang chiang lo khi a background khi var lutuk a hnai deuh ah hian tin la mai la lang chiang chuang lo hei siksil siksil. Mau hmang a siam. Kan pi leh pu te hun lai khan hei hi ih ih eng nge ih an rain coat an hliap ve a niang chu a nih lo an hlo lo a ka tih hlo an thlawh te khan hei hian khum thin siksil hi nisa lakah te ruah lakah te ti hian an khum thin. Hei tunlai thangthar tan chuan hriat loh ve theih dawn lutuk a, hei ching al thlawr bur Hei ching al thlawr bur hei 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 aw ching al thlawr bur hei hi a piah hian hei hi hrelo te kan la awm ve thei tlat naupang lamah hei fen thlir hei hi kan pi leh pu te tui thalna kha a nih hi hei fen thlir hei hian tui an thal a. Hei chuan hei hi tui um tunlaia kan tui chawina kan tui khaina bucket te baltin te ang hi a ni hei kan tui kha eh tui tui um tah hian fan thlir khan hei heta fan thlir hian tui an thal a tui um ah khian ih an thal luh ta chuan khi khi an khirh a hmeichhe ho in mipa ho pawn an khirh tho in ka hria chuan hei an tui chawina a nih hi. A nia, hei tui thawl. Hei hi kan pi leh pu te hun laia ih an tui paina ve a nih hi. Lo thlawh nikhua te engemaw nikhua hei ih tui han in tur tui thawl. Hei heta mi pawh khi ni khi khi a lang chiang lo em mai a. Hei pawh hei tui thawl tikhan lang chiang deuh. Hei pawh tui thawl aw. Hei nghawng kawl a nih hi hei pakhat na khi number one khi hei nghawng kawl hei nghawng kawl a nia nghawng kawl hi kan pi leh pu te hun lai pawh khan awm tawh em aw nghawng kawl a nia hei hi. Chuan hei chhihri hei hi chhihri a nih hi aw hei chhihri kan tih kha. Chuan hei dar bak hei hei dar bak hei hei dar bak. Umm hei dar bak. Hei em ping leh hnam tunlai kan thang thar han ti ve leh zel khang la ah pawh hian em ping phur thiam lo hi awm ve theih deuh mai tur a nia tawh a hei em ping hei hi. Umm aw hei em ping helam hi in en hnai ve leh ila helai lian deuh hi kawi hrui kawi hrui lian hei a hrui hi kawi hrui lian ah chuan khawi hmun a mi nge tih an dah eh sialsuk ami anih hi sialsuk ram ami a lian khawp mai kawi hrui lian hei kawi hrui lian a nia lian tha tak a ni chuan hei phul raw lian hei a lian khawp mai hei pawh phul raw lian hei hei hi phul raw lian a nia umm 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 reng dil ami a ni hei hi. Hei phul phul rawhlian Rengdil M_U_P presented by Rengdil M_U_P ho hei ve thung chu rawhlian a lian tha khawp mai hei hei rawhlian hei a chhung khi zau sin var tha tak a ni hei hei a ruah hian lian awm em em ve a hei chu. Presented from Assam state Assam Assam lampang daih nih hi hei chu a Mizoram chhunga mai maw tih nak lai a a ni lo chhia va lutuk heta tang hian ka la anga tin kan la hnai ang aw hei hi hei hi umm a va in a va kual nasa ve hei chair ching ki hunger mizo hunger ve a nih hi ngawr aw thuam ban thuam ban a ni bawk a nih hi thuam ban chuan hei hi. Khu khu berh bu hei hei berh bu number thi hi heta mi pawh hi berh bu tho hei hei berh bu tho. Chuan pakhatna hi hei ngen tiang hei ngen tiang hei ngen tiang. Kan pi leh pu te hun laia an hmanrua an thil an thuamhnaw te englo ho khatiang a hre tak tak tan chuan hetia ka englo ringawt pawh hian an lo sawi zawt zawt thei ang. Chuan khi hai leng no hei pasal tha Thansanga pawh khan ka hei ka rawn dah tel hai leng no nge hai leng no. Zu a in an inna thin kha mahni kan pi leh pu te a nia chuanin hetah hian hei seki hai leng no hei hi seki hai leng no a nia hei hi chuan hei hi hei hi zu zu no zu no hei zu no. A ni bawk a nih hi. Chuan he lamah kan phei leh ang. Hmanlai dar hi khawnge aw hei hmanlai dar hei hei hmanlai dar a nia ih Ahh a pan viau maw ka tia rin aiin a pan miah lo hei a sir zawng a sirah hian hei bakin a en theih chu kan en hei kan tum a hei hmanlai dar hmanlai kan ti deuh duh a hmanlai dar hei hi a nia chuan hei ser khat buk lung ser khat buk lung hmanlai ser khat buk lung. A ni lo khu khu ta mi zawk khu hei hi number two khu ser khat buk hmanlai ser khat buk lung khu khu hei kan sawi sual chu a kha chu hei hi ser sawm buk lung hei hmanlai ser sawm buk lung. Chuan he lamah hian phei leh ila hei hi thing thing thut phah kan pi leh pu te hun laia thing thut phah hei hi. Hei hi thing thut phah aw hei hi tunlaia thutthleng man to tak tak te ih tha tak tak thut lai khan kan pi leh pu te chu tiangah hian lo thu a eeee hlu tak a ni hlu tak hei hi rawh a hla atangin kan ti leh phawt ang a tihian hei darbu ho a nia. Hei hi ih khampat dar bu hei hei khampat dar bu a rei tawh khawp ang. Khampat dar bu hei hei pawh hei pawh khampat dar bu tho. Hei heta mi pawh hi khampat dar bu hei hei khampat dar bu ania chuan a dang ho chu dar bu pangai hei dar bu pangai dar bu pangai anih hi hei heng ho hi chu an la thuak thuak tawh mai ang aw tihian ti ve leh thung aw he lampang hi hei hi ih ih ka chin ka chin khuang a van sang em em in tih an ben phak anga an va sang awm ve aw a beng tu te hi hei an ak tikhian an tung anga a englo zawng pawn dah mahse sang tak a ni sang tak sang tak hei fit nga vel dawn chu ni daih ang hei. A sang lutuk engtin an pen phak anga hriat va ni tawh hek lo hei hi tingtang ri thum hei hi tingtang ri thum a nia. Hei hi tingtang nawh chi. Ania chuan hei darkhuang tih kha nia hei darkhuang. Hei darkhuang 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 aw hei ti leh lawk ang aw. La zung zung tawh teng lak tur la tam ropui si hei dar darbu darbu hei darbu hei darbu nia chuan chu tawtawrawt em hmanlai thil pawh ni mi hei te chu pi leh pu te hun lai mi pawh ni pawn ka hre lo a hei mau tawtawrawt sei tha khawp mai mau tawtawrawt khi hei mau tawtawrawt a nia. Chuan seki khuang hei hei seki khuang hei hi seki khuang a nia chuan he lamah kan phei leh ang hei tui um dar a nia number one hi tui um dar. Hei tui um dar a nia hei hi chuan umm hei rawchhem hei hei rawchhem hei rawchhem a nia kan pi leh pu te kha. An them an them thiam khawp mai them thiam na hi lo sang lo sang vet vet tak a ni khatiang hun lai pawh tiang han siam chhuah theih chu maw sang vet vet tak a ni chuan hei hi bengbung hei bengbung. Khuan khumi stick nge mau khumi a fawng pahnih a tiang pahnih hmawlh pahnih teh khuan an khawng a ri dang dang a chhuah ve thin khu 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 khumi ih thing bung ang deuh panga khu ri chi hrang hrang a chhuah ve thin hei hi mizo hei hi lawm hmanlai kan pi leh pu te hun lai mi kha nge nia tun hnai. Chho a an siam aw ka ti a, hei hi lawm mak ka ti em em leh enge thil mak ka ti em em chu an kut them thiam na i sang lutuk hi hei hetiang te a nachang hian lo hriat hi eee kan pi leh pu te kha a lo fing tak an ni lo fing tak heta mi hi pheng lawng hei pheng lawng. Hei talh khuang hmanlaia kan pi leh pu te hun laia an inphum na nih hi hei hi hei tun hnai an hmuh chhuah tun hnai han tih la sanghnih sawmhnih pahnih a an hmuh chhuah nih hi Ailawng Mami district a ni. Ailawng ramah Mamit district hei hetah hian a nazawng hian phum ka ring lo a nei nung deuh te leh lal te ho a nih ka ring a hau tak ve dawn em mai a mi ran tan chuan a harsa ve in ka ring hei hi chuan hei hi pawimawh ta pasal tha Thansanga pawh lang loh a rawn lan kha Zubel lian hei hi hei Zubel lian hei hi Zubel lian a nia. Hei lian tha dum dum khawp mai a leng hnem mai mai ang chu han in vei la chuan kan chawt tho tur pawh kan awm lo ang ka ring zufang bel hi he lamah hian hei zufang bel hei zufang bel hei hei zufang bel a nia. Hei hei zu fang bel hmanhmawh tawh ang reng si ka la rang maithei mit a lo kham maithei min lo hrethiam hram hram dawn nia seki no hei number four khi hei hi seki no e a khat an in chuan a vat tam dawn ve an chawt thla mai lawng maw han ti la kan pi leh pu te hunah kha chuan e indan an thiam dawn em tunlai ang a. Kan nang ngawt hian an in dawn der mai si lo aw, mahse lian tha khawp mai si ki no hi. A khat pup chuan a in ah a in leh ve zel ang. An vai chuan an in lovang a in leh chhawng ve leh zel ang. Chuan hei hi zu sawrna hei zu sawrna a nia hei hi chuan hetah an phei leh ila ngan bel hei ngan bel hei hi ngan bel hei ngan bel aw hei hi hei ngan bel a nia. Chuan hei pawh zu bel hei zu bel dawn kawn a ni dawn kawn nge dawn kawn a ni hei hi hei dawn kawn. Hei zu bel aw hei hi zu bel hei tian a lian khawp mai zu bel pawh hi design te la nei zui leh nghal a hei tun hnai an siam thar nen hi chu ka ring lam ve thung aw hei dar bel lian hei dar bel lian a nia lian tha thup mai dar bel a lian lian tha hum hum tak a ni hei hei dar bel lian a nia hei hi dar mai hun hei dar mai hun a nia. Hei dar bel te heta mi dar bel te ania hei hi dar bel te chuan a piah kan kal leh ang a chi bur hei hei hi chi bur a ni ve thung a kan pi leh pu te khan chi bur kha an lo teng an lo teng ami kha ve thin a a lian tha khawp mai hei chi bur hi. Tengkhal heta mi hi raw chai che an thiam nei e lo sang tawh tak a ni kan pi leh pu te hun lai khan lo fing an lo fing hmasa khawp mai ka ti hei raw chai che thiamna hi sang tak a ni sang tak sang deng deng tak a ni sang deng deng tak an tih ang khan an sang khawp mai. Hei pawh chi bur tho hei hei chi bur tho hei sawhthleng a nia engkim an sawhna hei hmarcha kan rawtna ang deuh kha a nih ka ring khuh khuh hriang ami kha a ang deuh aw thil engkim an sawhna ve aniang an sawh pawlhna an mix an mix ve na te pawh a ni mahna aniang mahna te ka tih sorry hei thingthleng pui hei. Hei thingthlengpui a nia hei sahriak bur hei hi sahriak bur chuan hetah saum bur hei hi hei saum bur. Maufian Maufian hei he lam ami hi hei hi Maufian tunlai kan fian hman ang hi a nih dawn hi kan pi leh pu te hun laiin Maufian hi thingbuh tlei hei heta hi khi thingbuh tlei chuan thingbuh tlei a nia. Mau buh tlei hei hei hi a bula mi hi number six hi mau buh tlei hei hi khelawk hei khelawk hei hi khelawk a nia chuan khi hai te hai te hei hi khi. Chuan hei pawimawh ta a ni. Hei thing chaw ei thleng hei hi a lian khawp mai hei hi thing chaw ei thleng. Chhungkaw rualah chuan hei hi a ngai ngei ngei ang kan pi leh pu te hun lai kha chuan thing chaw ei thleng hi hei chhungkaw rual vak lovah hei thing chaw ei thleng te hi. Chhungkaw rual vak loah hei hi an hmang anga ih parol hmanlai parol te hmeithai te an pi leh pawh te hun lai mi tiang te tan kha chuan hei tawk viau anga hei hi a te hi hei erawh chhungkaw rualah an hmang ang hetah hian hei hi baibel hei. Hlum a siam a ni hei hi hei hlum hlum a siam baibel hei hi hei baibel hei baibel aw chuan hei bel vuak fung aw hei kan pi leh pu te kha bel vuahin an hmanrua an lo siam hmanrua tih lan ei an ei rawngbawlna ih khuh hriang te bel te an vuakna thin hei. Hei hi chuanin chuanin hei khuh hriang hei hei chu thing a an tuk a nih hmel thing a ang tlat hei hi khuh hriang hi hei khuh hriang aw hei hei pawh khuh hriang tho khuh hriang hei chawbel hei hi hlum atanga siam tho hei a khi tawh hei pawh a khi. Hei pawh hi a a inlen hleih ka ring. Chhungkaw rual leh rual lo inkar a hla ve khawp ang chawbel len leh len loh ah hian hei chawbel a ni e. Helamah ve thung hian kal lei la hei hi a sang zawk a sin zawk hi dawrawn hei dawrawn hei hi hei hei hi dawrawn a nia. Hei dawrna nia chuan hei thul hei hi chu rawh ti zawng hian a lang fiah zawk aw ti zawng hian hei hi kan pi leh pu te hun laia an thuamhnaw ho an vawm khawm ve na an thingrem a ni veng chu hei an thul kal tep hei hi. Her awt, her awt hei, her awt aw, her awt. Kei pawh an ti nge an hman pawh ka hre chuang lo, a hman dan pawh ka hre chuang lo. A awm ve tho e. Hre lo ah upa lamah pawh hre lo an awm ve nual mai thei a ni hei chu, kei pawn ka hre lo. Naupang tan phei chuan hriat ngaihna hi awm lo hrim hrim ang. Hei hmui, hei heta hi. Hmui hei la la her la la sa a ni lo la her na ni ang hei hi hmui hei hei nia hmui chuan hei chawnzial chawnzial a mi hei hi hei pawh hi ka hre ka a mi ka mak ka hre miah lo. An lo thluak a nia aw kan pi leh pu te kha engtinge tih ang te hi an a chang te an hriat ni engtia tih engtin nge an tih pawh ka hre chuang lo hei la saina hei la saina a nia mizo pa sairukher a ang khawp mai la saina chuan. Hai ka naute lah hi a hmanhmawh thei bawk si aw helamah kal leh lawk ila in zo tep tawh lawm kha ka like phei kha ni mai a hei hi su vel hei hei hi ih la varin thiat eh thiat kualna hi hei hei su vel hei hi hei ka lak hnaih hi hei su vel a nia. Chuan hei lakhuih eng nge awmzia lakhuih e thil eng emaw an eng lo nan in brush na hei pawh lakhuih chuan pali na hi en ang aw din lek hei hei din lek engtin nge an tih dan pawh ka hre chuang lo a ka hre chuang lo tih reng pawh hi a zahthlak mahse zahthlak ti dawn ila. Hriat loh hriat loh na lampang chu e hriat loh ve theih deuh mai ni hei hi hei su a ka tih din lek hei pangana a dum hrui an lo thlak hi hmui thlur hmui thlur nge hmui thlur a ka lam dik lo nuai ang. A khawi ber nge pawh ka lam dik zawk pawh ka hre lo hmui thlur nge hmui thlur hei a dum la dum hi hei hi ni e chuan hei nge khawih nun hei hi khawih nun. Engtia tih chi nge pawh ka hre lo khawih nun khawih hnun nge khawih nun hei hei khawih nun hei aw saw saw lai mi ho saw kila awm ho saw awm that saw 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 umm hetah kan phei leng a aw tunlaiah hei hi hre lo kan tam tawh dawn heta tang hian en lawk ang aw khi kawng vawn hei ih ih mizo puan tahna. Items hrang hrang khi kawng vawn hei hi ti hian a sir ang a sir zawng ang hian la ve mai ang ti hian hei kawng vawn ania pakhatna khi pahnihna hi hei themkawl kawng vawn hnuai chi mi themkawl a hnuai leh chiah mi themtleng an tahna ber kha an tahna ber tih an tahna vek chu nia chuan hei hi number four khi sahthlau. Chuan number five na hi thembupui a hnuai ber sin ber hei a kir hi hei hi tukrek chuan hei hi hei tam deuh intlar ihh awm thiang awm thiang hi hei sin te te tam deuh awm thiang hi hei themtang themtang. Nih hi chuan khu ta mi khu khu pariatna khu number eight khu puan tlang zial a intia puan tlang zial na aniang chuan pakuana khu khu pakuana khu a sin te khu per nge per perh per per. Sawmna hi hei themtui hnawih fawng hei hi hei themtui hnawih fawng a nia chuan hei hi sakuh hei sakuh a nia chuan hetah hian berhbu hei hi. Hei hei puan hei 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 khi khilai ka rawn sawi hei helaia hei puan tahna khi khi a chikim a tahna hmanrua chikim a hei hian an hei an tah chhuah chu hei hi hei ti hian tian puan tah an tian he lamah phei la hei nau puak puan pakhatna khi aw khi khi ta mi khi nau puak puan hei hi. Hei nau puak puan. Hei hi puan hlap. Hei hei puan hlap. Heta mi pawh hi puan hlap. Ti hian ka ti ah ti hian han ti rung ila ka ngaihtuah mai mai thin a. Hei aia hlu leh hei aia chen fak awm en man hla tur hi kan Mizo te hian kawl kan la nei teuhin ka ring ih museum a dah chhuak si lo hian heng te hi enge thahnem ngai taka tun tunlai thangthar leh zel te leh keimahni thlengin enge kan en ve theih na turin leh hmanlai kan pi leh pu te sul hnu ka tiang ho enge hlut awm tak tak te kha kan en ve zel theih na turin rawn pho chhuak thei sela ni loh pawn art and culture ah hian donate ta sela rawn pho chhuak sela ka ti thin a tam ih kawl tha an awm nual ka ring hetiang ho hi kan pi leh pu te sul hnu vel an hmanrua te an thil engkim hi kawl tha tak kawl tha kan la awm teuh in ka ring. Awle, helai hmunah chuan kha zawng kha ni rih e.